ole tuntruma chuan Virginia a Michelle chunga thil thleng rapthlak tangmai chungchang kan chui chiang do na ni Michelle hian Castello chu pasala nein ani nen hian fa pathum nein nu cham in atangin no pangpahni fa atan an la boka ti chuan an chung hian Virginia an cheng ani an nu pa hian IT lama an sum donga an sum do na chuan an tluangin an hlok le a Michelle pasal Castello phei chuan a hausak puin anun po anom pha le nge ni amai ro chu sum ringot hian limna alo thlen tak lo nge ni don ni rei tak anin nei nu kumsang ni som palia chuan Michelle chuan kota in then phalna le kha chu ala chuak ta a chu mai baka a pasal laga tanga ven himna chu adil tel ngal boka in then dil na le kha alak chuana ukil pahni Alex Rueda le Nicole Whitman te chuan mak anti em mai chu Michelin in then na le kha ati fel ma hawin a pasal chu in atanga chuakin trinet ti chu alo dei le ngal mai chu ani chu mai baka Michelin chung ukil pahni te nena chuan a pasalin ruma akhung be thin thu tele sex aman lui pui thin thu te chu alo soi to bok tin a thian te bula ka chunga thil thalo a thlenga ni chuan ka pasal thil tia lo ngai to pro ti in alo soilok to bokani Michelle chu a pasalin akal san nu chuan a fa te en kol tur chuan thei top a chua nu thloya ni awanga kong dik lo zo emo anun ti chiat vek nan chu ani na chu ai ne tir du ngai lova a fa te tan thei top a chua chhun zom zel zokani March ni som pakua alo ni chuan Michelle le a ukil pakhat Brolio chu in thenna le kha ti fel tur chuan kota an kal le ta a ma se hemitrum hian an in thenna chu ti fel alo lani ta chuang lova chumi nuwa zan khat chu afa te mut vek nuwa Michelle chuan amut ma in security alarm chu setin amu ve ta a atuk jing khuwa alo war chuan afa te chuan Michelle an mu lo thu chu apa chu an pasil ta a anin biak zo nu chuan phone chu da in apa chuan an then om te awa bengala afa te chu school lo wa thla sak tur le police call sak turin angin ngal boka police te an rot thlen chuan Michelle chu aleng chua kemo ariak chua kemo ani takin ti in a thian te chu an han be kwal ta zunga ma se a thian te chuan fa te en kol tu per ani awangin chu tiang aria bo an rin lo thu chu an lo soi zela ti chuan police te chuan in chunga chuan Michelle om na tur omang chu an dap kwal ta a Michelle chu basement a ballroom sawara chuan wer manga in ok lumin an zumutani Michelle thina chui tu detective McCaffrey chuan Michelle ruang lo om dan chu azerchian fe nuwa ma ni in tilum ani aring thaingang lova a chan chu Michelle samjong jong chu a mai khu zong vekin alo om wangani chu mai baka autopsy result atang chuan a ngong le maya vuak na nu ma ang tak mai hliam aom nual boka chu baka angal le lama chuan vuak na nu ma aom boka chu tiang ani awang chuan detective chuan mani in tilumani chu aring lo bur mai ani detective chuan Michelle thi na chungchanga chuan a pasal churing hlelin a om na chin chu a chui ruta chara Michelle pasal chu Michelle te chen na atanga halo te a chuan alo cheng ve reng ani ti chu a re thei ta ni ti chuan detective chu Castello chen na mun lampan chuan akal ta a Castello chu wa mu in ani chuan in chung zola phone alo manga aman zo a chuan alo chuka detective chuan zo na alo zota ma se Castello chuan a lawyer hril angin engma a soi thei ri lo thu in alo changa chutiang ani ta ka wang chuan detective po chuan a ho san vele ta ni
police lampo chuan rin hlet na lo nei ve tho ma se evidence chiang ke kok tak an nei bik lo wangin an man thei bik lova chu wang chuan forensic mithiam te chu chui chiang turin an ti ve le ta ni chuti an chui chian nuwa chuan miseli thina bathroom a chuan akut zia le ke tha vel engma mu an nei ta chuang lova miseli case boy pui tu detective chuan miseli korbana chuan thisen a muk thu te chu a soi le ta a ma se engma fin fia na ala om theilo chu tiang ani awang chuan an fa te chu thozo fia turin an hruai le ta a zo na sang sang an zo nuwa chuan an fa te zinga pakhat chuan anu thi tuk jing khan anu khuma lukham om dan chu anu da fel dan thin ne ain an lok thu a soi ta zau mai le forensic lamte chu miseli teina chuan kal le in a room chu chiang zokin an han en fia le ta a ta chuan miseli lukhama chuan thisen an huta a chu thisen chu leplama en fia turin an lata ni chu thisen chu tu DNA ne na in mil nge ni ti chu an hriat mai theilo wangin kar ni lai hun an manga chumi kar ni chung chuan detective po chuan thahnem ngai takin nu chui na chu alo thok ve reng boka miseli te in bula CCTV an then om te ne na chuan en adil ta a zan daria le minute som pakwa chuan miseli a ho nge ni ti a hre thei ta a reife a en nu po chuan chu CCTV footage atang chuan engma han mu bel ani ta chuang lovani ma se chu detective nu pui chuan ron en ve in thil pakhat an mu chuak ta a daria le minute kwa chuan thim jing atang chuan mi pakhat lo chuak chu an mu a chu mi chu miseli te na chuan alu ta a daria le minute som pakwa chuan miseli chu afa tenen an ho vele chi ani zandar som pahni le achan ve atanga jing lamdar khat le achan ve in kara chuan ahma a miseli teina lu chu aron chuak le ani ti an mu thei ta a ti chuan detective chuan fin fiana thatak a muta ni a in nga in video chu police te athon ve ngala ma se video investigator lam chuan Castelo nge yani ti fin fiana tan alatlak lo ti in an lo chang le tani chumi nuwa chuan miseli te in lampan chuan police te chu an kal ta a nu chui thiam ui fing chu hruain nu chui na chu an chhun zom le ta a ma se Castelo le afa te chuan in chu an lo ti fai vek maya chu ti chung chuan anui hruai chuan rim chu ala hre thein miseli thi na mun bual in chu apan ta chat mayani chumi nuwa miseli ruma alut le a mun danga akal zom tak lo wangin nu chui na chu an top lailok taria an ho san le tani kar ni chungot mai an chui nuwa DNA result chu alo chuak ta a miseli korbana thisen kai chu Castelo DNA ne chuan alo in mil chi mai le chumi nuwa chuan miseli case chui tu chuan Castelo chu kofidora muin thudang em zot lovin man ani vat tu thu a rita a chutia ti nuwa chuan miseli fa pakhat chuan thil soi anei le ta chuta chuan an fa pa kungkomi chuan blanket chu anu ruma ada thule latura avakal thu te asoya chuta chuan a blanket chu apa nge in alo pek thu asoita apa ani awangin lo thonna engma anei lo thu asoi boka chiang thokhata an ngai awangin Castelo chuman ani tange nge ni thu tampo an zo ma in ama chu ain puang ta a asoidan chuan miseli te ho ma in chunga chuan alo lut sa a miseli chuan dar ku atanga dar ku le chan vein kar vela no pang ho amut tir thu asoya chumi nuwa ruma lo lut le in amut ve ngal thu asoi boka amut hil nuwa chuan kut thakin asoi sangala chumi nuwa basement a bual ruma chuan hruain
mani in tilum ang chuan alan tir ta ni chumi hnuwa mi seli ruma lut le in khumvel chu asiam thale ta a chuti lai chuan a fapa chu lo lutin blanket chu aron dil ta a engma thleng lo angin pa ngai taka apek thu chu a soile bok chumi hnuwa khum ala ti fel zolo chu ti fel le in a chua san tak thu chu a soita ni ti chuan castelo chu kota hruai ni in kot chuan thiam lo chan tirin anu pui atha awangin tualthattu buai siam sak anita a kumsom paruk chung zeltang tura achung thu re anita ni ole tunruma tan chuan khati zong kha ni le phot sela ka video te min lo ngai hlut sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soye hun man nuam vekule